AMA Official channel atangin chibai vek ule, subscribe button kha min lo theihnghilh sak lo ula, tin like te comment te in lakah kan beisei a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Pasal tha Hrangkunga bung 25 na ziaktu RT Hauzel a chhiartu Adriala pa Punte Tukthuan Barkhamah chuan Denga leh Vana chuan Hrangkunga chu an rawn sawm vat a. Mahse a nu chuan a hliam te chu tui lama silfai sakin damdawi te a lo hnawih sak a. Denga chuan hrang kawng a hliam chu a han en chiangin engtin nge chawngtlang pasal tha kha i beih theih zawk a? Khatiang hliam nei chung leh nghalin a lo ti var a. Vana pawh chuan kan va in ang lo tak thin em ve mawle aw. Khatiang taka hliam nasa nei chung khan balhla hauh lo khan i la hmachhawn thei ania tiin a lo fak ve mawlh mawlh bawk a. Hrangkunga chuan leh ta mai mai thin cheu chuan aw, nangni zawk chu ni ula chuan kei ai hian in la ngai ho zawk dawn tih pawh ka hre reng alawm. Kei ve em zawngin thiante buaipui ngai khawpin ka siam zawk cheu nia. Thu dang lai chuan Doruali enge an a lo tih chuan Vana pawh chuan tha tura ka ngai a lo ti ve nghal thuai bawk a. A malpui hliam an buaipui zawh chuan Hrangkunga chuan ti teh u, mahni in a tawm reng zawng a nuam chiah lo ve, i tei chhuak teng u khai a han tih chuan khawi lam nge pan tur tih pawh hre chuang lo chuan an ar kawh chhuah ve leh tawp a. An khua pawh an fang khat hle a, Vana leh Hrangkunga bik phei hi chuan an mitha ho awmna Lalmual lam hi an chuang kai khatin an khual deuh hu mai a. Denga chuan, Ti teh u khai, kan in pawh in lo lawi khat si a, vawiin chu kan in lamah lo chuang kai ve teh reng reng u a han tih chuan anni pahnih pawh chuan ni teh se an lo ti ve nghal thuai bawk a. Tichuan, Lalmual lam pan chuan an inzui chho ta dal dal a. Lalmualah chuan fatu ho chu an lo phe suau suau hlawm a. An lalpa se chal mai bakah Denga pa chuan an bawk pasut nghak chu a lo thawh ve chu lo niin an har mai khu pawh van lamah chuan a khu chho mup mup mai. Pathlawi zanghang ho te an phet tak sup supah chuan Naupang saphing in chuh thawm nen pathlawi hovin, E khai, in hau su aw, tikhan in vai khan khalh tlang ang che u, tia an lo vin that that thawm nen hmeichhe naupang lah in pawl bik tum hek suh. Vawiin zet zawng Lalmual chu chiap cha an tam kher mai. Chutih lai chuan an sa chhumna tur tuah thing keuh tawk lah chu an lo ri thuai thuai reng mai bawk a. An hmelah lah hlimna hlir mai a eng pheu hlawm mai. Nuam an ti tlang khawp mai a. Denga te in an han thlen chuan Denga pa chu Lalin lam pan chuan a lo chhuak daih tawh a. A farnu te leh a nu chu an lo awm kim thap thung a. An ni thian ho an lo luh chuan Denga nu chuan rang takin a lo chiau au nghal thuai a. Denga farnu te lah an hmel thain mi awm thei fa tih an hriat hliah hliah mai. An felin an nuṭapa ṭhiante chu an lo ti ṭhain Vani leh Hrangkunga te chungchang te pawh an hre vek bawk nen an laina ru thei hle a. Mahse Lalfapa leh Upa Min meuh fate chu tuman an khing ngam ngai lo va, chuvang chuan a langah Hrangkunga te chu an ṭan ngam ngai hauh lo. Tunah erawh chuan An lalpa meuh pawhin mipui hmaah a fak tak em avang chuan a dan a dang tawh ngei ang le. Denga farnu Darkhumi chuan zufang thlum tui tak mai chu rawn hluiin Kha hei hi han hawp teh u khai, pasal tha kan neih thar lawm nan mawle tiin Hrangkunga chu a han nuih var var a. Hrangkunga chuan leh ta mai mai thin a, nangni leh zel chuan min ti el lo hram teh u khai, a zahthlak em mai a lo tih chuan Dar khu meuh erawh chuan, E khai, ti el lah lo ve a, Lalpa meuh pawhin pasal tha a tih tawh ber te chuan pasal tha dik tak an ni ngai e a lo ti ve leh thuai a. Tichuan Dar Khumi leh Sai Khumi pawh chu an bulah chuan rawn thu vein Hrangkunga chu chiang taka hmuhna an lo la nei bik ngai hauh loh vang chuan an han hmu chiang zet zawng. Hmel tha an ti ngei mai. A pian lah chu a dikin a pum ruala chu an khuaah han ter pha tur an awm hauhin an ring lo va ni. Chutiang a nih piah lamah inmal beih te lah chu a lo thiam em em leh zel vei bawk nen an khawmuantu a la nih ngei pawh an ring viau a ni. Chhun vanglai velah chuan Saikhumi chuan A nu chhangban chhum chu a han ṭhet a, a la lum vat vat leh nghal. Duh tawkin han ei teh u, a tui a nia tiin a han ei ta a, a tui bawk a nia, an puar tlang kher mai. Chutah ni a chawhnu ruih tawh tihah chuan Lalmuala chuan mipui an rawn pungkhawm ṭan ta a, an thawm neih ṭhat ber ber te nen rawn inbel hlawmin nula te chuan Artuk khuan rah te chu an han sik phelin a chhung chhangphut chu an hmai chei nan te chuan an hnawih var phak mai bawk a. An bek samah te chuan derhken par leh nuai thang par an han thiat vah mai bawk nen an hmel tha hlawm ngei mai. Tlangval tan zawng khaw dang hawisan phal chi rual a ni lo. An thi neih that ber ber rawn awrhin mi nei nung deuh te phei chuan Thi hna leh thi val te an rawn awrh fual nghalh mai te chu an mawipui na ngian mai e. Mi rethei deuh te pawh chuan pingpih thi chu an rawn awrh chhuak ve bawk a, nula hmel thain an awrh a ni bawk a, pingpih thi pawh chu an mawipui hle zel mai. Chutah tlangval te pawh chuan An puan neih that ber ber chu an rawn veng chhuakin diar an khim vah bawk a, pasal tha deuh te phei chuan vakul chang an han thiat ngei mai bawk nen an mawi hlawm ngei mai. An tan khawvel hi a par a ni hawt mai. Hrangkunga te thian ho pawh chu an han chhuak ve a, Denga farnu te pawh an inpeih tawh bawk nen an inchhawm chhuak ve ta nghal chiah mai bawk a. Lal fanu pawh a nalh nang hian mai. Han chhing zo tur reng reng an awm thei dawn em ni tih mai tur a ni. Mual lam nei tur a ni bawk nen an puan pawh an sawi chhing hlawm hle a. An khawi vah lawi bil mum taih mai te chu an pen zawng te chuan a lang thei hial mai. Chung te chu pathlawi ho lah chuan an thlir kham thei hek lo le. An har mai vil theihnghilh pah hial khawp chuan an lo thlek tui thin a. Nula phawk deuh te phei chuan Pathlawi hmaah chuan an han pen a am lui deuh bawk thin a, chung te phei chu tlangau pa ho chuan pathlawi rual chil thi a far lo chauh thin zawng a ni e. Aw, lengi chawn ban i bah sam lengi, pathlawi val lung a dum kim ngei e, i sak ruang khawi vah lawi mawi te kan tan rawn hlui la, pathlawi val lung lawm a kim ngei ang an han tih meuh phei chuan Khuangpui nena chum chilh dup dup mai an chak ta hial mai zawng a ni e. Ruai ṭheun a hnai tual tual a, an sa chhum rim lah chuan hnar a verh tual tual a. Naupang leh mi chhe deuh ho phei chu an pum a ri kal rum rum tawhin an chil an lem leh khawlh khawlh mai ṭhin. Chutah Lalpa leh upa ho chu leikapui tlang sangah chuan rawn inpho chhuakin Lalpa bulah chuan an lalnu pawh chu a thu pawh heu mai. Chutah mipuite chuan an Lalpa zai ngaiin an ngawi ta thuap mai a. Lalpa chu rawn ding chhuakin, Awle, khua leh tui duh tak teh u. Kan vawiin hun chan zet zawng a nuam na rawh emaw? Tu pawh hlim takin kan awm tur a ni. Ruai pawh puar takin kan kil tlang tur a ni ang. Tu ta bik mah ni lova, kan za vai ta a ni tih kha kan hre theuh dawn nia. Vawiinah hi chuan a lam thei thei kan lam ang a, tumah tih bik a awm lo vang. Milu kan lam dawn lo va, kan hnehna lawmin kan lam thung ang. Tumah intih thiam lo awih a ni lo vang. Kan hlimna hian hai hlim tiat mawlh rawh se a han tih chuan mipuite chu an thawm hluah hluah tawh mai. Hei khua pawh a lo tlai ta hle a, rei tak pawh kan lam hman tawh awm lo. Chuvang chuan kan khuang ben thiam, Pathlawi Thangruma khan khuang han beng sela, Hmar veng nuthlawi Chawngthluai khan hla han hril teh se a han tih chuan nuthlawi lam thiam Chawngthluai leh Pathlawi Thangruma te chu an lo pen chhuak ta thuai a. Anni pahnih hi Lal leh upa ho ten hlimhlawp an chen apiang a, an koh ngei ngei thin an ni a. Nuthlawi Chawngthluai a han lam tawh ngat phei chuan upa ho meuh pawh hian an vanglai an ngai thar leh hial thin zel mai a ni. Chutah le Thangruma chuan Chhawm khuang bengin Chawngtluaiin hlahril chu a han sa ta mai chu le, an lam tui ta kher mai. Nuthlawi khuang mawiin a mawng vawr tau tau khawp a lam a han thai meuh zawng. Pathlawi leh val rual te chuan an chhai ut ut reng mai. An vaivut palkhuk lah chuan para chhuang tih hlauhawm khawp chuan. A khua ding luih luih reng mai bawk nen. A la lam ve lo te lah chu Chawngthlawi leh Pathlawi vawmkapa te chuan an lo kai chhuak zel mai bawk nen an hlim a tla rual na ngial e. Mipui kan thumhmun fo thei lo tih ang deuh khan Mankunga leh a thiante erawh an lam tui ve hauh lo va, mual sirah ro dang neiin an lo thu tum vo hlawm mai. Tel lo nih an ngam chiah bawk si lo nen chhimbuk sakham an sawi ang maiin an tum luang hlawm mai. Khua a thim hnai tih thleng mai chuan an lam su dul dul reng mai a, khua a tlai tawlh tawlh a, an lam tui tulh tulh mai bawk si. Mualah chuan a chim mai ang tih pawh a hlauhawm hle lo ve. Lal fanu pawh muvan lai ar hel a sir sawn delh delhin Hrangkunga chu rawn kai chhuak nalh mai a, mual laiah chuan a han chhai phei zet zawng an inhmeh bawk a nia nge. Mit khapna chang hre lek lo chuan an thlir zui vawng vawng hlawm mai. Inchhai pah a, an ban an han la kalh vel te chu a mawi riau te hian an hria a, inthlek tawnin an han innuih ver ver mai te chuan lam awmzia a phawk chhuak chiang viau awm e. Khuaiin a thim hnan hlauhna nen naupang leh nau nawi lam ril tram pum a ri ruah ruah tawh bawk si chu an lalpa chuan, Khaile, kan hlim tlang na rawh e. Mahse, lam ngawt kan thai reng zawngin Nu nau ril tram an lo tram chhawl palh ang e, ruai ṭhe lam i hawi tawh zawk ang aw a han ti takah chuan an tawp thei ta hram a. Fatu ho lo kam hnam deuh tawh chuan ruai an han siam a, hnah chu an phah phei zui mai. Chutah chaw leh sa an han bun vum thur mai chu mipui lam pawh an chil thli a lo far lo chauh tawh hlawm a. Lui tinah mau theiin satui an han hung far mai a, an han kil tur chuan Vaivut te chu an pal khu rum rum tawh mai. Hrangkunga te thian ho pawh chu Lalpa kai chen bulah hlui an siam sak a, a kaw chhung te chu an bun vum rei rui mai. Duh tawka an han lim tak tak hlawm mai chu hmuhnawm an ting kher mai. Thin chhawng ul khawp chuan an ei hlawm a, chutiang buh chamrum changrum leh sa chu a na zawnga hmuh tur awm hek lo le. Savun ip a keh thei loh tih chang sawi chuan an thun mial mial hlawm mai. Naupang sahmeh ngai lo deuh te phei chu an puar lutuk chu an mahni pawhin an tho thei lo hial hlawm mai. A then puar lutuk hreawm ti leh si te chu an tap ringawt mai bawk nen a chhang chhiat thlak lam mah mah a ni e. An sarim leng vel te chuan an mi man ho rip chhunga awm te hnar pawh a luh na rian mai. An hnar an len ruai ruai mai a, an chil an lem leh duak duak thin. An duh tawk an ngah hnu chuan an lalpa hrilh lawk angin an ei vang chu an mihren te chu an han hlui ve leh a, an ni ho pawh an puar ve hle hlawm mai. Fatu ho ten an ruai then a an han tih fel hnu chuan mipui lam pawh an ṭin zo ve ta hial a. Chumi zan chuan Pu Hmarluta chuan an ni ṭhian thum te chu Hei le, hun kha leh chen hmuhsitna nen tual in lo leng za tawh a, tunah chuan Zawlbuk te pawh kai ve tawh ula, nula rul sang te pawh kai ve tawh teh u khai a han tih chuan chumi zan chuan an puan thuah te chu puaih chung chuan Zawlbuk an lawi ve ta nge nge a, an valupa chuan thil awmzia a lo hriat lawk avang chuan Zawlbuk pawh kai rang hle a, Denga'n Zawlbuk lawi a han dil pawh chuan ani Valupa chuan a lo chhawn rang hle mai. A duh dan ang ngei chuan Mankunga te thian ho pawh an lo awm ve ngei reng a, an puan thuah te an dah fel hnu chuan, Hei le, Zawlbuk kai thar kan nei a, zanin chu kan buan ngei turah ka ngai a, nula run sang kai zawh lamah kan buan mai a niang chu a han tih chuan An thawm pawh a tha kher mai. Mankunga te thian ho chuan Hrangkunga te ho chu an lo melh nasa ngang mai. Mahse an ni chuan thim tham zing atanga melh vak ringawt chu chuti teh ualin engah mah an lo ngai lem lo va. Tichuan nula run sang kai tur chuan an chhuak fai ta vek a. An ni thian ho pawh chuan midang han rim mai tur an haihchham deuh vang chuan Doruala te in lam bawk chu an pan leh ta a. An pian an hmu lamah a vawikhat nan hrang kawngte thian ho chuan anmahni khua ngeiah Zawlbuk an kai ve ta a. Nula run sang an kai hnu chuan Zawlbukah chuan an kai ve leh ta a. Leng haw hmasa te pawh an lo thu thap tawh hlawm a. Hrang kawngte thian thum pawh inthlahrung ang rek tak chuan an lut ve ṭham ṭham a. A kil thim lam deuhah chuan an han thu ve bawk a. Midangte che ta chu an mitmei ve deuh reng mai. Mankunga te thian ho pawh chu Engthawl fe chuan an lo lut hlawm a, a langsar lai takah chuan thutna an han rem a, an haw kim ta viau tihah chuan an valupa chuan, Khaile, hei kan sawi tawh ang khan zanin hian zawlbuk kai thar kan nei a, chuvang chuan kan buan dawn a ni. Tunah kai thar atangin tunge lo chhuak ang a han tih chuan Vana chuan, Keimah ka lo chhuak hmasa ang e, tiin a ding chhuak nghal vat a. Chutah tunge rawn bual ang tiin a han hawi kual a, Mankunga kawite zing atang chuan chhawn zinga chu rawn chhuakin Vana nen chuan an intum tawk hmel viau mai. An pumrua pawh a inper tawk hle a, an han inpan a, an han inkuah chat mai a. Valupa chuan tumah in thinrimah lak awi loh a niang tiin a han sawi hmasa te te a, chutah Khaile a han tih chuan an vir dun nghal phat phat mai. An tha pawh a inlawm tawk hle mai. Chutah Vana chuan a lo zir fo tawh ang chuan sir zawnga lehpui tum ang tak chuan a han thlek pui deuh a. Chutah chhawn zinga han tang let chiah chu a duh ang chiah chuan tan a rawn la ta chiah mai. A han insiam rem hret a, a han chawi mai chu chhawn zinga chu kang chiang ngei mai. A ke a leng vaih vaih mai. Chutah muang chang chuan Vana chuan a han nghat leh ta a. Chhawn zinga chu a tlawm la kher mai. Michhe dai kilkar ami in min han phawi khang lan chu le tiin a tawng chhuak hial mai a. Mahse Vana chuan a chhang hauh lo va, a thaw hnihna an han tan leh pawh chu an tha an chhuah kher mai. An innawr tawn zak zak mai a. Chutah chhawn zinga chuan phawi kan zawk tum chuan thapui a han thaw thut mai a, Vana pawh kang tep zawng a ni e. Mahse rang taka lo inveng vatin a inveng thei ta hram a. Chutah Vana chu a han tang ve tak tak a le. Chhawn zinga chu a kang leh ta vawi vawi mai. Zawite chuan a han nghat leh ta a. Valupa chuan, Awle, tun tum atan chuan Vana chak zawk a ni e, tiin anni pahnih inbuan chu a duh tawk tir ta a. Khaile, tunah midang aw a han tih chuan a kawi zinga mi a chak lo chu Mankunga chu a tlawm la kher mai a. Amah chu rawn zuang chhuak zawkin, Khawnge, keiman kan bin thum pawp hlawm teh ang tiin a rawn inhrosa ta kuk kuk a. Chutah Hrangkunga chu muang changa rawn ding chhuakin buan tual chu a rawn dai lut ve chhat chhat a. Valupa chuan, Awle, hei kan khaw buan chak ber Mankungah a lo chhuak hlawl mai a, mahse thian buanin inbuan tur a ni ang tiin a lo tawng khalh thuai a. Chutah anni pahnih pawh chu an han inkuah chat mai a, Hrangkunga hi a sang zawk a, mahse Mankunga hian michhia an nihna ah hian a zuam hrim hrim a, chuvang chuan tawngka nen beiin a vawrh theih ngei a ring tlat a ni. Hrangkunga hian a chhan let ngai lo vang hian a huaisen viau lo niin a ring tlat bawk a, tun tum an inbuan hi a pawimawh riau a ni. A ni a hneh hlauh chuan a thuhnuaiah a dah theih turah a ngai hmiah mai a ni. Valupai tunah le a han tih chuan an han tang ta chu le, an pumrua a tha dun bawk a, Zawlbuk pawh chu a nghing lawi lawi mai. Mankunga tang lutuk chu a then sawk sawk mai. Mahse Hrangkunga taksa chu a kuahna piang mai chu thing tum kuah ang hlauh chuan a khauh em em vek mai. A naupan laia a hneh loh kha a hneh ngei a ngai a ni. Chu pawh chu a tum hle a ni. A han phawi dawn te chuan Hrangkunga chu a nghing laih duh chauh zel mai a. A han a han tan ve deuh chuan Mankunga chu a leng dawr zel mai bawk si. Mankunga chu a hah tawh kher mai. A thlan te chu a luang zawih zawih tawh mai a. Chutah Hrangkunga chuan Khai aw tih pah chuan a han chawi kang dawr mai a. Mahse dim te chuan a nghat leh ta a. Valupa chuan, Awle, in tang nasa bawk a, reilo te chu han chawl lawk ula a han tih chuan an thiante chuan an lo bial nghal vat a. Chutah chuan Mankunga thiante chuan, Hrangkunga saw, a malpui vei lam saw a hliam a, chu tak chu hre ran rawh tih palh sak la ti chuan i phawi thei ngei ang an tih chuan Mankunga pawh chuan a fuh dawn hle chuan a hria a ni. Valupa chuan, Khai le, tan leh tawh ula a han tih chuan an inpan a, an inpawm leh ta chat mai. An tan atang chuan Mankunga chuan Hrangkunga malpui chu a tum rat mai a, hun remchang erawh a vang viau mai. Mahse hun remchang a hmu hlauh mai a, a ke chuan a va thai tum tak mai, Hrangkunga hliam lai tak mai chu. A va thai fuh ta hlauh mai. Hrangkunga pawh a then sawk mai a, a ke pawh a thlep deuh dawr mai. Chutih lai tak chuan Mankunga chuan a phawi ta zawk mai. Chutah nghat leh ta mai lo chuan a han bin thuai mai a. Tlangval ho thawm chu tha kher mai. An ri hulh hulh mai a. A thenin bang te chu an chum vei rawl bawk nen a thenin chang an lo tum bawk a. An thawm chu pui tak a ni. Mankunga meuh chuan tantu a ngah hle ni tur a ni. Hrangkunga hliam atang chuan thi a lo chhuak nghal zawih zawih a. Vana leh Denga chuan an hmuh hmaih hauh lo. An lo kuah tho nghal thuai a. Hrangkunga chuan a tlakna lamah khan a la sawh zui bawk nen a bai ve nasa viau mai. Denga chuan zawi te hian bei tawh lo mai teh. Saw mihring saw, inbuan chauh hi pasal tha nihna a ni hleinem mawle a han tih chuan Hrangkunga chuan nui deuh var var pah chuan Ni lo ve a, kan la zo hleinem, a na lo ve. Engmah tham a ni lo ve, ka che sual palh mai mai a nih kha, a lo ti tlat mai a. Vana chuan, Lawmpa, tlawm a lak chi pawh a ni lo, i sil awng rei mai mai ang, hetiang inbuan mai mai te zawng eng hu a ngai duh suh a tih pawh chuan Hrangkunga rilru zawng A sawh sawn tir chhe teh eih lo mai. Hrangkunga chu a nui var var reng mai ni. Chutah le Valupa chuan, Awle, ṭan leh tawh ila a han tih chuan Mankunga chu phur fahran hian a rawn perh chhuak nghal zak mai a. Hrangkunga pawh chu muang chang chuan a rawn tho chhuak ve leh ta a. Mahse a ke chhe chu mi hriat hlau hle mahse a bai tih chu hai rual a ni lo. A hmel chu thinrimna hmuh tur a awm hauh lo va, a nui var var reng mai. Mankunga chuan Hrangkunga chuan a nuih tlawn niin a hria a, eng ang pawhin nuih tlawn mah se a hma aina chuan a bin leh dawn hi a ni thuai mai ni. Kha leh chen kha a hming thatna a lo dal tawh a, tunah chuan a hma khalh ngai tawh tur a ni lo. An han inkuah leh ta chiah a, ṭanhmun an han siam an han siam fel chuan Valupa chuan tunah le a han tih ṭhat chuan an ṭang nghal hle mai. Mankunga phei chu a phiar phek nghal kher mai a, mahse Hrangkunga chu a nghing ṭha duh tawh hauh lo mai. A kena lam chu Mankunga hlat lamah chuan a chep tlat tawh a. Mankunga chuan han hnaih a tum pawh chuan Hrangkunga chuan a lo nawr tlat avang chuan a hnaih thei hlek lo mai. Chuti tak chuan a beihpui pa chuan a kena chu a veng tawh tih a hriat chuan chu a kena chu tlawh fuh leh ngei tum chuan a bei leh ta ngat ngat mai. Mankunga chu inring vak lo inthla dah ru deuh tak chuan vawikhat Hrangkunga kena lam chu rawn khei leh tum chuan A ke a rawn rawlh thui hle a, chuti lai tak mai chuan Hrangkunga chuan a han chawi kang thut mai chu le. A kang sang ngei mai, chutah a han vawrh ta reh mai le. A vawrh sang bawk nen a ke lam chuan khan chhuk chu a vaw deuh sawk mai a, chu chuan a tlakna lam taksa chu a lo la vir bawk nen chuan Mankunga pawh inveng thei hauh lo chuan Chhuatah chuan ek tuar khawp chuan a tla thum tawk mai. Vana leh Denga pawh mi bit mei veng hauh lo chuan an lo au nasa kher mai a, an kut an beng bawk nen tlangval thenkhat pawh an lo thawm ve nasa khawp mai. Mahse a tam zawk te chuan Mankunga te ho an lo vang chuan an lo thawm ve ngam chiah lo va, chuti chung pawh chuan thawm a tha hem hem kher mai. Mahse, rei lo te hnuah chuan Mankunga buai Mankunga buaipui a ngai tih an hriat chuan an thawm pawh a tawp deuh thuai a. Mankunga chu a taksa pawh inveng hauh lova tla a ni tak a nih takah chuan a insawhna viau mai. Rei fe chu a thaw chhuak hlei thei lova, an han bawih sawm fe hnu chuan a rawn thaw chhuak khawk khawk a. Mahse, a mitmeng leh a rilru chuan awmzia a la nei lem lo. A thaw leh hrawk hrawk thin a. Amah lah a zawi hnuang mai bawk nen a thiante ho pawh an mang ang rilru hle tawh mai. Chutah Valupa chuan, Heti ngawt zawng a dik dawn lo ve, an in lamah i zawn haw mai teh ang u, bawlpu pawh koh nghal teh u a han tih chuan rang takin bawlpu koh tur an tlan nghal a, an in lamah chuan an zawn haw ta nghal bawk a. Chutia an in lama an inzawn haw takah chuan tlangval thenkhat te chuan Hrangkunga chu rawn hnaih vein, I ti tha tak zet mai. Mankunga i hnehtu awm thuai se kan lo tih mek laiin nang nangin i rawn hneh hlauh a. An thian ho hi an pa te nihna hre ran hian an che a an khamawm tak zet tawh a ni. Kan valupa leh pasal tha te pawh tumah zah an nei hek lo. Hetiang mihring hi kan khaw ti nuam lo tu an ni tiin an sawi ve barh barh hlawm a. Hrangkunga chu chak an ti hle a, khatia a ke lehlam ringam lo chung pawhin a vawrh nek thei a nia. Chuvangin Hrangkung hi tang tha duh ni se Mankunga te ang buan mi a nih an ring hauh lo. Zan te a lo rei takah chuan mut zai an rel ta hlawm a. Hrangkunga te ho pawh zawi te te ti tiin Zawlbuk an kai zanah chutiang teh hrep a an han tawng chu nuam lo an ti ru viau mai. Mahse, an thiam loh a ni bik tlat lo. An duh vang ni hauh lovin an chet a ngai a ni. Tichuan chu an Zawlbuk kai zan hmasa ber chu Tui taka muin an hmang liam ve ta a. A tukah chuan anni thian ho pawh chu Hrangkunga te in lamah chuan an awm khawm thap a. Hrangkunga nu chuan a malpui hliam chu enkawl sakin, Taite, dimdawi hliau hliau tawh ang che, i sil awngpui rei lutuk ange a han tih chuan Hrangkunga chuan, Ka nu thin hi a, engmah tham a nih loh hi, hei a dam duak tawh alawm. Naktukah chuan sachangin ka chhuak thei tawh ang chu mawle a han tih chuan a nu chuan mai mai thin a, ka la phal hauh lo ve. A dam chian hma chuan khawiah mah i kal dawn lo reng reng a lo tih chuan an thian ho pawh chu an lo nui hak hak a. Nileng chuan hna pawh thawk bik lem lo chuan Hrangkunga tenah chuan an inkawm tlang a, zanriah bar hun dawnah an ṭin ve leh ta chauh a ni. An mi man te lah chu hrengah an tangin tlangval hoin rip an siam teuh a, chutah chuan an khung teuh mai a. An khua ten an rawn ngaihsak har leh an hreawm rei a ni mai tih chu an lalpa leh upa te ngaihdan a ni. A hmain tha takin an va zai a, mahse tharumin an rawn chhang let a. Tunah erawh chuan engmah va than an tum tawh der lo. An chapchar aw len pawh chu nuamin an hmang hlei thei lo a ni. Tunah chuan lo hal a hun ta hle mai. Khawthlang lamah khawdur a inmun mek tawh niin an upa te chuan an hria a. Chuvang chuan mawng a hawlh ang maiin an phi cheng tawh mai a ni. Lal leh upa te pawh chuan an han sawi ho a, hal thawi chu a pawimawh an tiin a tuk maia hal nghal chu an rawt ta nghal chuk chuk a. Tlangaupa chuan zanriah bar hun lai chuan tlang rawn avin a tuk a. Lo hal turin mipa thawh chhuah kim hle tur a ni tih thu te an valupa kaihhruaina hnuaiah fimkhur takin hal tur a ni tih te chu a rawn au ta lauh lauh a. Tlangval phawk zual deuh te chuan lo au elin chawpfun a ngai em tiin an lo au let sup sup hlawm mai. Tlangaupa pawh chuan Chutiang fiamthu te chu huat thu ah a la mai lo, a lo nuihpui liam ve zel bawk a. Tichuan a tukah chuan lo hal tur chuan an rawn thawk chhuak ta sup sup hlawm a. Kawt chhuah chuan an innghak khawm thup mai. An kim ta maw tihah chuan Balupa chuan aw le, zau hrang hrang kan awm lem lo bawk a, vawiinah chuan tlangkhupa te an hla ber bawk a, anniin mei an chhuah hnuhnung ber ang. Dengthanga pa khi a han chhing deuh a, chuvang chuan ani hian hal hmasa ber sela, chutah a inthiar fihlim hunah a dawt chiah khuai liana ten an hal ve ang. Chutiang zel chuan a hla zawngin kan tawlh ang a, a chhing ho ten mei an khuk hma chuan tuman lo chhuah lo tur a ni ang. In deh zawh rual khan a mawng lam lui kawrah in inthiar fihlim zel dawn nia a han tih chuan chutianga hal tur chuan lo lam chu An pan ta sang sang hlawm a, thlam chak tur te chu a hmain an vava te an lo thiar chhuak vek tawh hlawm a. Lo vah zawh rual hian thlam chak tur hi an lo puah lawk sa viau hlawm thin. Mahse, lo hal huna him turah an dah leh mai thin a ni. Chhun vang lai tak mai chuan an han dep kai ta mai a, an vah chap a ro tha tawh bawk nen a vung nghal hluah hluah mai. A him tur lamah an insaseng thuai hlawm a. Khaw mipuite pawh lo hal en tur chuan a lang thei laiah an lo phone khawm ve bawk a, a kang nasa kher mai. Lo thenkhat te phei chu a huk dum dum mai, mei chu vial chho tup tup mai a, thingluang uipum tiat rual te chu a khawh leng lawng lawng thei hial a ni. Chawhnu her feah chuan a kang zo ve ta nge nge a, an lo a kang tha em tiin an han fang hlawm a, kang tha lo mang khawh ngai a awm mang lo. A then the phei chu duh ai mah mahin a kang tha hial awm e. Hemi ni pawh hian Hrangkunga chu a chhungten chhuah an phal lo va, amah in zuam viau mah se la indim sen duh vang chuan a nau Thuama chu an chhungkua aiawh chuan a kal ta zawk a ni. Awle, kha zawng kha tun tum atana pasal tha Hrangkunga bung 25 na kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e. Inzavaia chungah. lawp thu ka sawi a, min lo hlut chak thin tih ka hriat hian ka lawm em em a ni tih kha min lo hriat tel sak dawn nia.